Zakaria, Bung khat. Daria Lalkum hnihna thlariatnaah chuan Idova fa Bakaria fapa, Zawlnei Zakaria hnenah chuan Lalpa thu a lo thleng a. Lalpa chu in pate chungah khan a lung ni lo em em a ni. Chuvangin heti hian an hnenah va sawi rawh. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti e, Ka lam lo hawi ula, kei pawhin lam ka lo hawi ang, tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Zawlnei hmasa ten sipai hote Lalpa chuan, In awmdan sual kha tunah rawn hawisan ula, in thil tih sual chu rawn hawisan rawh u, a ti e, tia in pa te an hrilh pawha ngaithla lova bengkhawn lo te ang khan awm suh u, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. In pa te chu khawiah nge? Zawlnei te pawh chu an nung kumkhua ta em ni? Ka thu leh ka thuruat te, ka chhiahhlawh zawlnei te hnena ka pek khan in pa te chu a nang ta mai pawh a ni lawm ni? Tichuan an lam let a, sipai hote Lalpa chuan kan chungchanga tih a tum thin angin kan awm dan ang zel leh kan thil tih ang zelin kan lakah a ti ta a ni an tih kha, tiin. Daria kum hnihna, thla sawm leh thla khatna, chu chu Shebat thla a ni a, ni 20 leh ni lina chuan Idova fa, Bakaria fapa, Zawlnei Zakaria hnenah chuan Lalpa thu a lo thleng a. Zanah chuan sakawr sen chunga mi pakhat chuang ka hmu a, ruama len hmui thing zingah hian a ding a, tin a hnungah chuan sakawr a sen te, a buang te, a var te an awm a. Tah chuan kei chuan, Aw ka Lalpa, heng hi enge ni? ka ti a. Vantirhkoh mi betu chuan ka hnenah, Heng hi enge an nih keima'n ka entir ang che, a ti a. Tin, mi len hmui thing zinga ding khan a chhang a, Heng hi Lalpa'n lei zawng zawng fang chhuak tura a tirh te chu an nih hi, a ti a. Tin anni chuan, Lalpa vantirhkoh len hmui thing zinga ding chu an chhang a, lei zawng zawng chu kan fang chhuak tawh a, ngai rawh, lei chu a awm hle hle a, a awm mai mai a ni, an ti a. Chutah Lalpa vantirhkoh chuan a chhang a, Aw sipai hote Lalpa, Jerusalem leh Juda khawpui chungah he kum 70 i thinurna te hi eng chen nge i khawngaih lovang le? a ti a. Tin Lalpa chuan, Vantirhkoh, thu tha tak thu thlamuanawm taka mi petu chu a chhang ta a. Chutichuan Vantirhkoh mi petu chuan ka hnenah, Heti hian va au rawh, a ti a. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Jerusalem leh Zion hi vei tak meuhin ka vei a, tin hnam nuam leng mai mai te lakah chuan ka lung ni lo em em a ni. Ka lung ni lo deuh chauh a ni na a, anmahni tana thil tha lo chu an ti zual ta a ni. Chuvangin Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Zahngaihna nen Jerusalem lam ka hawi leh mek a, tah chuan ka in chu sak a ni ang, tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Tin, Jerusalem chungah chuan tehna zamin a lo awm ang, tiin. Heti hian sipai hote Lalpa chuan a ti e, Ka khawpuite chu hmui ngilna avangin an vul leh ang a, Lalpa chuan Zion chu a thlamuan leh ang a, Jerusalem chu a thlang leh ang, tiin va au leh rawh, a ti a. Tin, ka mit ka han len chho va, kan en a, ki pali ka hmu a. Vantirhkoh mi petu hnenah chuan, Heng hi enge ni? ka ti a. Tin ani chuan, Heng hi Juda te, Israel te, Jerusalem te tidarhtu ki an nih hi, tiin mi chhang a. Tin, Lalpa chuan thir deng pali mi entir a. Tichuan, kei chuan, Heng hi eng rawn ti tur nge an nih? ka ti a. Ani chuan, Sawng satu mah dak chhuak ngam reng awm tawh lo khawpa Juda te tidarhtu ki chu an ni a. Mahse heng hi anmahni tizam tur leh Juda ram tidar tura an laka an ki rawn hmangtu hnamte ki chu paihthla tura lo kal an nih hi, tiin a sawi a. Bung hnih. Tin, ka mit ka han len chho va, kan en a, mi pakhat, a kut a tehna keng hi ka hmu a. Tichuan, kei chuan, Khawiah ngei kal dawn? ka ti a, ani chuan ka hnenah, Jerusalem hi a vang eng tia nge a nih a, a dung eng chen nge a nih hre tur a teh turin, a ti a. Tin ngai teh, Vantirhkoh mi betu kha a kal chhuak ta a. Tin Vantirhkoh dang amah tawk turin a lo chhuak bawk a, a hnenah, Tlan la, he tlangval hnenah hian Jerusalem hi a mi tam vang leh ranrual tam vangin khawhungna nei lo anga luahin an awm dawn a ni. Kei hi a velah meikulh ka ni ang a, a laia ropui chu ka ni dawn bawk si a, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Haw teh u, bawh teh u, hmar ram ata tlan chhuak rawh u, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Van thli pali ang maiin ka ti darh tawh si che u a, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Haw teh, Zion, Babulon fanu zinga la cheng, rel bo rawh. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti si a, Ropuina tur ang zia zelin a ti khawlotu che u hnam hnenah chuan min tir a ni. Nangni khawihtu chuan a mit naute a khawih a ni mai. Ngai rawh u, ka kut ka thinkhum dawn si a, anmahni rawngbawltute ral lak an ni mai ang. Tichuan sipai hote Lalpa chuan mi tir a ni tih in la hre dawn a ni. Zion fanu hlimin zai rawh, ngai rawh ka lo kal e, i hnenah ka cheng dawn si a tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Chu mi niah chuan hnam tam takin Lalpa chu an rawn zawm ang a, ka mite an ni ang. Tin i hnenah chuan ka cheng ang a, tichuan sipai hote Lalpa chuan i hnenah mi tir a ni tih i hre tawh ang. Tin, Lalpa chuan ram thianghlima chanvo atan Juda chu a ro chung ang a, Jerusalem chu a la thlang ang. Mi zawng zawng te u, Lalpa hmaah chuan ngawi ṭhiap rawh u. Ani chu a hmun thianghlim ata a lo tho tawh si a, tiin va sawi rawh, a ti a. Bung thum. Tin, Puithiam Lalber Josua, Lalpa vantirhkoh hma a ding leh a dodaltu tur Setana ama ding lampanga ding chu mi an tir a. Tin, Lalpa chuan Setana hnenah, Aw Setan, Lalpa chuan hau che rawh se. A ni, Lalpa, Jerusalem thlangtu chuan hau che rawh se. He mi hi thingthu mei ata phihchhuah chu a ni lovem ni? a ti a. Tichuan Josua chu silhfen bawlhhlawh taka inthuamin vantirhkoh hmaah chuan a lo ding a. Tin, a hma a ding te chu a han bia a, A silhfen bawlhhlawh chu hlihsak rawh u, tiin. Tin, ama hnenah chuan, Ngai teh, i khawlohna te chu ka tihbosak ta chia, tichuan silhfen hlu takin ka thuam ang che, a ti a. Tin, kei chuan, Lukhum mawi tak khum tir rawh se, ka han ti a. Tichuan lukhum mawi fe chu an khum tir ta a, silhfenin an thuam a, tin Lalpa vantirhkoh chu a kiangah a ding a. Tin, Lalpa vantirhkoh chuan Josua hnenah, Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Ka kawng te i zawh zel a, ka thutuk te i tih chuan ka inchhung ro i rel ang a, ka rorel hmun te chu i vawng bawk ang a, heng ding hote zingah hian tel ve theihna tur ka pe ang che. Tunah ngai teh aw Josu, puithiam lal ber, nang leh i thian te i hma a thu te nen ngai rawh u, thil tha thleng entir lawkna an ni si a. Ngai teh u, ka chhiahhlawh chawr no chu ka rawn chhuah dawn si a. Ngai teh mah u, Josua hmaa ka lung dah chu lung pakhatah chuan mit pasarih a awm a ni. Ngai teh u, a chungah chuan thil ziak te ka ziak ang a, chu ram khawlohna te chu nikhat thilah ka la bo vek mai ang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Chu mini-ah chuan mitin in grep hrui hnuaiah te leh theipui hnuaiah te mahni thenawm te insawm theuh tawh ang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni, tiin a tiam ta a. Bungli, Tin vantirhkoh mi betu kha a lo kal leh a, mi muhil lai ti harh ang mai hian mi rawn ti harh a, ka hnenah chuan enge i hmuh le? a ti a. Tin kei chuan rangkachak khawnvar dahna a chhipa berhbu te leh chu mi a khawnvar pasarih te nen tiin a chhipa khawnvar dawt pasarih te nei theuh te leh olive thing pahnih berhbu ding lama pakhat vei lama pakhat awm ka hmu ka ti a. Tichuan vantirhkoh mi betu hnenah chuan Hei hi enge ni ka pu? tiin ka han ti ve leh a. Tin vantirhkoh mi petu chuan mi chhang a, ka hnenah, Heng hi enge an nih i hre lo maw? a ti a, kei chuan, Hre lo ka pu, ka ti a. Chutah ani chuan ka hnenah, Heng hi Zerubabela hnena Lalpa thu chu a ni a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le, tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e. Tunge i nih, aw Tlanglianpui? Zerubabela hmaah chuan phaizawl ei chang mai ang. Ani chuan a lung pawimawh ber chu a tana malsawmna nen, hlimna au aw nen a rawn thlen ang tiin mi chhang ta a. Chu lo pawh chu Lalpa thu ka hnenah lo thleng leh a, Zerubabela kut chuan he in lungphum te hi a phum ta a, ama kut bawkin a puitlin ang a, tichuan sipai hote Lalpa chuan in hnenah mi tir a ni tih in hre tawh ang. Thil te nau hun te hi tuin nge hmusit ni? Hlim takin an awm ang a, Zerubabela kuta dar mum khai chu an hmu dawn si a. Heng pasarih te ngei hi Lalpa mit chu an ni bawk a, lei pumpui chungah hian an vak vel thin, tiin. Tin, kei chuan ka chhang a, a hnenah, Heng olive thing pahnih, khawnvar dahna dinglam leh veilam a mi hi enge ni? ka ti a. Tin, ka han chhang nawn leh a, a hnenah, Rangkachak dawt pahnih kianga heng olive zar pahnih rangkachak hriak lo chhuahna te hi enge ni? ka ti a. Tin, ani chuan mi chhang a, Heng hi enge ni dawn tih hre lo maw? min ti a. Tin, kei chuan, Hre lo ve ka pu, ka ti a. Tin anin, Heng fapa pahnih hriak ngah tak te hi lei pumpui Lalpa kianga ding te chu an nih hi, a ti a. Bunga Tah chuan ka mit ka han len chho leh a, ka han en a, lehkhabu zial thlawk duai duai hi ka hmu a. Tin ani chuan ka hnenah, Enge i hmuh le? a ti a, kei chuan ka chhang a, Lehkhabu zial thlawk duai duai ka hmu. A dung chu tawng sawmhnih a ni a, a vang chu tawng sawm a ni, ka ti a. Tin ani chuan ka hnenah, Hei hi ram pumpui chung an chhe kal chhuak chu a nih hi. A pangkhing khat thu ang zelin rukru apiang chu thenfai an ni dawn si a, a lehlam thu ang zelin chhechham apiang pawh thenfai an ni bawk ang. Ka kal chhuah tir anga, rukru inah leh ka hming chhal a dik lo taka chhechhamtu inah te chuan a lut ang a, an inchhungah chuan a awm reng ang a, A thing phel te, a lung te chawpin a ti ral vek ang tih hi sipai hote Lalpa thaw chhuak a ni, a ti a. Tin, vantirhkoh mi betu chu a kal chhuak a, ka hnenah, Tuna i met han len chho la, kal chhuak ta kha enge ni, en teh, mi ti a. Tin, kei chuan, Enge ni? ka han ti a, ani chuan, Hei hi a ni bawm kal chhuak ta kha, a ti a, amah vekin, Hei hi ram pumpuia an khawlohna chu a ni, a ti a. Suan talent khata rit a chhin chu a hawng a, bawm chhungah hmeichhe pakhat a thu a. Tin, ani chuan, Hei hi suaksuali chu a ni, a ti a. Epha chungah chuan a nem lut a, tin suan rit tak chuan a chhin ta a. Tah chuan ka mit chu ka han len chho va, ka han en a, hmeichhe pahnih lo kal chhuak ka hmu a. An thlaah chuan thli a awm a, thla chu vacha thla ang hi an nei a ni. Tin, Epha chu lei leh van kar an chawi kang ta a. Tin, kei chuan van tirhkoh mi betu hnenah chuan, Epha chu hengte hian khawi lamah nge an kalpui dawn? ka ti a. Ani chuan ka hnenah, Sinar rama atana insakna tur lamah chuan Tin, in chu peih a nih hun chuan chutah chuan ama hmun ngei an dah ang, a ti a. Bungruk. Tin, kei chuan ka mit ka han len chho leh a, ka han en a, tlang pahnih kar a sakawr tawlailir pali lo chhuak hi ka hmu a. Tlang te chu dar hlawm an ni a, tawlailir pakhatna ami chu sakawr sen an ni a, tawlailir pahnihna ami chu sakawr dum an ni a, Tawlailir pathumna mi chu sakawr var an ni a, tawlailir palina mi chu sakawr hmar sai chak tak si hi an ni a. Tah chuan ka chhang a, Vantirhkoh mi petu hnenah chuan, Heng hi enge ni ka pu? ka ti a. Tin, Vantirhkoh chuan ka hnenah, Heng hi van thli pali, leilung zawng zawng Lalpa hma a ding thin, kal chhuak te chu an nih hi. Sakawr dum awmna tawlailir chu hmar lamah a kal chhuak a, a var awmna chuan a dawt a, tin a hmar sai awmna chu chhim ram lamah a kal chhuak a. Tin a sente chu an han ding chhuak a, kal chhuah a, leilung awm dan en dik an nghak hlel hle a. Chutah Vantirhkoh chuan, Kal ta ula, leilung awm dan va en dik rawh u, a ti a. Chutichuan Vantirhkoh sawi ang chuan an ti a, chutichuan lei chung zawng zawngah an vak vel ta a ni, tiin mi chhang a. Tichuan ka hnenah, Ngai rawh, hmar lama kalte khan hmar ramah chuan ka rilru an ti hahdam a ni, tiin mi au a. Tin Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Saltang Heldaia te, Tobiza te, Zedaia te laka thil chu la la. Chu mi ni vekah chuan lo kal la, Babulon atanga an rawn pan Zephania fapa Josia inah chuan lut rawh. A ni, an laka ta tangkarua leh rangkachak te la la, lal lukhum te siam la, Jehozadaka fapa Josua, puithiam lal lu ah chuan khum tir rawh. Tin, a hnenah chuan heti hian sipai hote lalpa chuan a ti a ni, Ngai rawh, mi a hming chawr no chu ama hmun ata a lo to chhuak ang a, Lalpa biakinn chu a rawn sa ang, Lalpa biakinn nge chu a rawn sa dawn a ni, ropuina chu a khum ang a, a lal thutthleng a thuin ro a rel ang, a lal thutthlengah chuan puithiam a ni ang a, remna ro chu an pahnih karah a awm ang. Tin, Lallukhum te chu Helema te, Tobiza te, Zedaia te, Zefania fapa Hena te tan Lalpa inah hriat rengna tur a ni ang. Tin hla taka awmte kha an kal ang a, Lalpa in chu an rawn sa ve ang a, sipai hote Lalpa chuan in hnenah mi tir a ni tih in la hre dawn a ni. Tin Lalpa in Pathian aw chu ngun taka in bengkhawn thin chuan heng thu hi a lo la thleng ngei ang a ti, tiin sawi rawh, a ti a. Bung sarih. Tin, heti hi a ni a, Laldaria kum lina thla kuana Chiflef ni li ni takah chuan Zakaria hnenah Lalpa thu chu a lo thleng a. Tin, Bethel mite chuan Sarezera leh Regemeleka leh a mite an rawn tir a, Lalpa khawngaihna chu an ngen a. Sipai hote Lalpa in a puithiamte hnenah leh zawlneite hnenah chuan an sawi a, Tun hma kum tam fe a ka lo tih tawh thin angin mahni intihrangin thla ngana chuan ka tap thin em ni ang? tiin. Tah chuan sipai hote Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, rama mi zawng zawngte leh puithiamte hnenah chuan, Heng kum 70 chhung meuh pawha thla ngana leh thla sarihna chaw in nghei a, in lungngaih thinte khan, ka hminga keima hming meuha chaw nghei em in ni? Tin, in ei a, in in pawhin nangmahni tan in ei a, in in mai a ni lawm ni? Jerusalem leh a vela khawpuite miin an luah khah a, an hmui ngil em em lai leh Chhim lam leh ram phai te pawh mi in an luah khah lai a, zawlni hmasa te hmanga Lalpa thusawi te kha in lo hre tawh tur a ni lawm ni? tiin sawi rawh a ti a. Tin Lalpa thu chu Zakaria hnenah a lo thleng a, sipai hote Lalpa chuan heti hian a sawi a ni, Rorelna dik takin titlu ula, mitinin an unaute chungah zahngaihna leh khawngaihna chhuah rawh se, hmeithai te emaw, fahrah te, mikhual te, mi rethei te emaw hnehchhiah hek suh u. Tumah rengin in thinlungah in unaute tana tha lo tur chu suang tuah suh u, tiin. Mahse an ngaithla duh lova, an tukkhum chhah an chhawn a, an hriat loh nan an beng an chhu chhet a. A ni, sipai hote Lalpa chuan zawlei hmasa te kuta a thuthawn leh dan thu te chu an ngaihthlak loh nan an thinlung te chu lungchang tak angin an tisak ta a. Chuvangin sipai hote Lalpa laka ta thinurna nasa tak a lo thleng ta a ni. Tin, heti hi a lo ni a, Anmahni au an ngaithla duh lo va, chutiang bawkin an auvin ka ngaithla bik lo vang, sipai hote Lalpa chuan a ti a. An mi hriat ngai loh zingah ṭhawnga lei virin anmahni ka ti darh zawk dawn a ni. Chutiangin an hnuah chuan tih ṭiau a ni tawh ang a, tumah an vei vak tawh lo vang, ram nuam tak chu an ti ṭiau dawn ta si a. Bungriat. Tin, sipai hote Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, heti hian sipai hote Lalpa chuan a ti a ni, Zion chu vei tak meuhin ka vei a ni, a chunga thinur khawpin a nia ka thik ni, tiin. Lalpa chuan heti hian a ti a, Zion lam ka lo hawi leh ta a, Jerusalem laiah ka cheng ang a, Jerusalem chu thudik khawpui tih a ni tawh ang. Tin, sipai hote Lalpa tlang chu tlang thianghlim tih a ni bawk ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Jerusalem kawtthlerah te chuan pitar te leh putar te, an kum tam avanga tiang hawl boh boh tawh te pawh chu an la cheng ang. Tin, kawtthlera infiamin khawpui kawtthler te chu hmeichhe naupang leh mipa naupangin an la khat nuai nuai ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Chung ni ah te chuan heng mi la awm chhun te mithmuhah hian mak a nih chuan keia mithmuhah a mak ve kher dawn em ni? tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Ngai rawh u, ka mite chu chhak lam ram ata te, thlang lam ram ata te ka chhan chhuak ang a, tin ka rawn hruai ang a, Jerusalem chhungah an cheng ang. Thudik leh felnaah ka mite an ni ang a, kei pawh an Pathian ka ni ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Temple ngei chu sak a nih theih nana sipai hote Lalpa in lungphum phum nia zawlneite ka thuchhuak nangni tuna ngaithlatute hian in kutte tikhauh rawh u. Tun hma te khan mihring tan inhlawhna a awm lo va, ran rawihna tur pawh a awm hek lo. Hmelma avangin a lut a chhuak tan muanna engmah a awm hek lo. Mi zawng zawng an thenawmte nen ka indo tir a ni si a. Tunah erawh chuan he mi la awm chhunte hnenah hian tun hma ang chu ka ni tawh lo vang tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Remna chi a awm dawn tawh si a, grape hrui te chuan ra chhuah anga, leiin hlawkna a chhuah bawk anga, vanin daifim a tlak tir ang. He mila awm chhunte hi chung chu ka rochun tir dawn a ni. Tin, heti hi a ni anga, hnam dangte zinga ang chhe dawng in neih thin avangin, Aw Juda chhungte leh Israel chhungte u, ka chhan chhuak ang che u a, malsawmin in la awm ang, hlau su la in kut erawh chu khauh rawh se. Hetiang hian sipai hote Lalpa chuan a ti si a, In thlahtuten mi tih thin ur laia in chunga thil tha lo tih ka ngaihtuah khan ka lam let lo va, tunah hi chuan Jerusalem leh Juda chhungte tan thil tha ka ngaihtuah leh thung dawn a ni. Hlau suh u, sipai hote Lalpa chuan a ti. Heng hi in thil tih tur chu a ni ang. Mitinin mahni thenawm hnenah thudik tak sawi theuh ula, in kawngka bulah thudik leh remna rorel rawh u. Tumah rengin in thinlungah in thenawmte tana tha lo tur chu suangtuah suh ula, dawt a chhechham chu pawm suh u. Heng zawng zawng hi ka thil huat te chu an ni. Tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni si a. Tin, sipai hote Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, heti hian sipai hote Lalpa chuan a ti a ni, Thla lina chawnghei leh thla ngana chawnghei leh thla sarihna chawnghei leh thla sawmna chawnghei te chu Juda chhungte tan chuan hlimna leh lawmna ruai hlimawm takah a chang ang a, chuvangin thudik leh remna chu ngaina rawh u, a ti a. Hetiangin sipai hote Lalpa chuan a ti a ni. Heti hi a la ni ang a, mipuite leh khawpui tam taka mite chu an lo kal ang. Tin, khawpui pakhat luahtute chu hmun dangah an kal ang a, Haw u, Lalpa duhsakna ngei an turin i kal thuai ang u khai, sipai hote Lalpa chu i zawng ang u, an ti ang a, kei pawh ka kal ve ang. A ni, Lalpa zawng tur leh Lalpa duhsakna chu ngei an turin mipui tam tak leh hnam chak tak te Jerusalem-ah an lo kal ang, a ti a. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Chung ni ah te chuan heti hi a la ni ang a, Mi sawm, hnam che tinreng atanga lo chhuak te chuan Juda mi pakhat fen fuala an vuanin an sel ang a, I hnenah Pathian a awm tih kan hriat avangin i hnenah kan kal ve dawn e, an ti ang, a ti a. Bungkua, Hadrak ram laka Lalpa thuphurit leh Damaska chunga innghat tur chu Lalpa mit chu mite chungah leh Israel hnam zawng zawng chungah a fu si a, chu mi ritu Hamah khaw chungah pawh Tura leh Sidon pawh an fin em avangin, tin Tura chuan kulhpui a insiam a, tangka rua te chu vaivut ang maiin a chhek a, rangka chak tha mi chu kawtthler a chirh diak ang maiin a chhek a ni. Ngai rawh u, Lalpa chuan a ti tlar an ang a, tuipuia a chakna a ti chhia ang a, mei a hal faiin a awm ang. Askelon chuan a hmu ang a, a hlau ang. Gaza pawhin a hmu ang a, na a ti em em ang. Tin Ekron chu a beiseina avang chuan a zak ang a, Lalber chu Gaza ta a boral ang a, Askelon chu luahin a awm lo vang. Tin, Asdod-ah chuan falak ho an cheng ang a, Filistia mite chapona chu ka ti boral ang. Tin, an ka ta an thisen ka la bo vang a, an ha kar atangin an tenawmna ka la bo vang. Tin, anni pawh kan Pathian tana awm chhun an ni ang a, Judai ramah chuan hotute pawh an la ni ang a, Ekron mite chu Jebus mite ang an la ni ang. Tin, ka in chu sipai rual lakah ka veng ang a, tumah an kal tlangin an let vel lo vang a, hnehchhiahtu tumah an kal tlang tawh ngai lo vang, ka mitin ka hmu tawh si a. Aw Zion fanu, nasa takin hlim la, Aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh, ngai rawh, i lal i hnenah lo kal e, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngeiah. Tin, Ephraim laka ta tulailir leh Jerusalem laka ta sakawr chu ka ti boral ang a, indona thal ngul chu ka tan ang. Hnamte hnenah chuan remna thu a sawi ang a, a rorelna chu tuipui ata tuipui thlengin luipui atang chuan kawlkil thlengin a ni ang. Nangma thuah pawh i thuthlung thisen avangin khuar khurum tui awm lohna ata i mi tangte chu ka rawn tir chhuak ang. Beiseina nei mi tangte u, kulhpuiah chuan kir ula, vawiin ngeiah hian a lehhnihin ka pe dawn che u tih ka puang a ni. Juda chu ka thalngul atan ka kuai a, thalngulah chuan Ephraim ka vuah ta a ni. Aw Zion, Greek fate laka i fate chu ka chawk tho vang a, mi chak tak khan daih angah ka siam ang che. Tin, Lalpa chu an chungah a lang ang a, a thal chu kawl phei angin a chhuak ang. Tin, Lalpa Pathian chuan tawtawrawt a ham ang a, chhim lam ṭhawnga lei vir nen a kal ang. Sipai hote Lalpa chuan anmahni a hum ang a, anni chuan an hmelmate chu an ei zo vang a, virvawm lungte pawh chu an rap bet tawh ang. An in anga uain rui ang maiin an bengchheng ang, berbu khat ang maiin an khat ang a, maichang kil ang maiin. Tin, Lalpa an Pathian chuan an rawn rual te angin chung niah chuan anmahni a chhanhim ang. Lal lukhuma lungte angin he ram chungah hian a chawi sang dawn si a, a thatna te chu a nasain a mawina te chu a va nasa em. Bubal te chuan tlangval te a ti hlawhtling anga, uain thar chuan nula te a ti hlawhtling dawn si a. Bungsawm. Ruah hnuhnung hunah hian Lalpa chu ruah dil rawh u, Lalpa kawl ti phetu ngei chu, tin an in lova hlo be tinreng te tan ruahpui van awn a sur tir ang. Milem Pathian chuan engmah lo mai a sawi a, aisan thiam te thil hmuh chu dawt a ni si a. Mumang dik lo te an sawi a, mi an thlamu an thlawn a. Chuvangin beram rual angin mahni kawng kawng an hawi a, beram pu a awm loh avangin hrehawm an tuar a. Beram pu te chungah chuan ka thin a rim em em a, kelpa te chu ka hrem ang. Sipai hote Lalpa chuan a ran rual, Juda chhungte chu a rawn kan a, indona a sakawr tha tak angin a siam dawn si a. An laka ta kil lung te, kilhna thir te, indona thal ngul te, roreltute an lo chhuak ho dawn a ni. Tin, mi chak tak ang an lo ni ang a. Indona kawtthler chirhdiakah chuan an hmelma te an rap bet ang. Lalpa chu an hnena awm avangin an bei nasa mai ang. Sakawr chung chuangte chu an mual pho dawn a ni. Tin, Juda chhungte chu ka ti chak ang a, Josefa chhungte chu ka chhan him ang a, ka hruai leh ang. Anni chu ka lainat si a, tin ka paihthlak loh ang mai an la ni ang a, kei Lalpa an Pathian chu ka ni si a, anmahni ka ngaithla tawh ang. Tin, Ephraim mite chu mi chak tak ang an ni ang a. Uain tih lawm angin an thinlung a lawm ang. A ni, an fate chuan an hmu ang a, an hlim ang a, Lalpa chuan an thinlung a lawm ang. Ka faifuk ang a, anmahni ka ko khawm ang. Anni chu ka tlan tawh si a, an lo pun tawh ang ngeiin an pung zel ang. Ram dang dangah ka phun darh a, ram hla takah pawh min hre reng ang. Tin, an fate nen an awm ang a, an lo kir leh ang. Aikupta ram ata pawh ka rawn hruai leh ang a, Asuria ram atangin ka khawm chhuak ang. Tin, Gilead ram leh Lebanon-ah chuan ka rawn hruai lut ang a. Tin, an tan hmun a awm seng lo hial ang. Tin, tih duh dana tuipui chu a kal thlang ang a, tuifawn te chu a vua ang a, Nile luipui thuk te chu a kang ang. Asuria chapo na chu tihtlawm a ni ang a, Aikupta ram lal tiang chu a bo daih ang. Tin, Lalpa ah chuan anmahni ka ti chak ang a, amah hmingin an chhukin an chho vang, tih chu Lalpa thuchhuak a ni. Bungsawm pakhat. I kawng te chu hawng rawh aw Lebanon, i sidar meiin a kan fai theih nan, aw far thing chiau vak vak rawh. Sidar chu a tluk tawh avangin a tha tha te chu tihchhiat a ni tawh si a, Basan sasua te u chiau vak vak rawh u, ngawdur pui te pawh a rem zo tawh si a, Berampu te chiau thawm te tak chu an ropuina te a chhe zo ta si. Lalpa ka Pathian chuan heti hian a sawi a ni. Ranrual thah tur ang mite chu enkawl rawh. A neitute chuan an that thin a, thiam lovah an inruat hek lo. Anmahni hralhtute chuan, Lalpa chu fakin awm rawh se, kan lo hausa ta si a, an ti a. Anmahni vengtute ngei pawhin an khawngaih hek lo. Ram luahtute chu ka khawngaih dawn tawh si lo va, tih chu Lalpa thuchhuak a ni. Tin ngai rawh u, mitin mai chu a thenawmpa kutah leh. A lal ber kutah ka pe ang, ram chu an suasam anga an kut ata ka chhan chhuak lovang. Chutichuan ranrual thah tur ang mite chu ka enkawl a, ranrual zinga a rethei ngei chu. Tin, tiang pahnih ka la a, pakhat chu duhsak ka vuah a, a dang chu pumkhatna ka vuah a. Tin, ranrual chu ka chawm a, tin, thla khat chhungin berampu pathumte chu ka ti boral a. Ka nunna hian anmahni ka ning tawh em si a, anni nunna pawhin min haw bawk a, tin keiin ka chawm lovang che u, a thi thi chu thi mai sela, ti boral tur tur chu tih boral ni rawh se, tin, a bang zawng te chu an tisa in ei hlawm rawh se, ka ti a. Ka thuthlung mipuite hnena ka thlun chu ka phelh theihna turin ka tiang duhsak chu ka la a, ka tan bung hmawk a, tin chumi niah chuan phelhin a awm ta a. Ranrual zinga a rethei, mi pawisa tute chuan Lalpa thu a ni tih an hre ta a, tin an hnenah chuan, Tha in tih chuan ka hlawh chu min pe ula, in tih loh chuan min pe suh u, ka ti a. Chutichuan ka hlawh tan cheng 30 an buk chhuak ta a. Tin Lalpa chuan ka hnenah, Ka man atana tha awm tawk an chhiar chu bel vawtu pe mai rawh, a ti a. Tin cheng 30 chu ka la a, Lalpa inah chuan bel vawtu hnenah chuan ka pe ta mai a. Chutichuan Juda leh Israel te inkara in unauna chu ka tih chah theih nan ka tiang dang pumkhatna ngei chu ka la a, ka tan chhum ta a. Tin Lalpa chuan ka hnenah, Beram pu tlak tlai lo hriam hrei chu va la leh cheu vang che. Ngai rawh, ramah chuan beram pu kan inchhuah tir ang a. Chu chuan tihbo tur te chu a kan lo vang a, tihdarh tawh te chu a zawng hek lo vang. Hliam tuar tawh te chu a tidam leh tawh lo vang a, a hrisel te pawh chu a chawm hek lo vang a, a thau sa te chu a ei zawkin an tinkhawm te nen lam a thlawn vek zawk ang. Beram pu tlak tlai lo, ranrual kalsantu chung chu a pik e. Khandai chu a banah leh a mit ding lamah a tla ang a, a ban chu a ro zo vek ang a, a mit ding lam chu a thim tlat ang, a ti a. Bung 12 Israel chungthua Lalpa thuphur rit chu Lalpa van tipharhtu, leilung nghahchhan phumtu, mihring chhunga thlarau siamtu thuchhuak chu heti hi a ni. Ngai rawh u, Jerusalem chu a vela mipui zawng zawng te tan ruihna novah ka siam ang a, Jerusalem hualnaah chuan Juda tan pawh a ni ve ang. Chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, Jerusalem chu mipui zawng zawng tan lungrit takah ka siam ang. Chu mi inphurh tirtu zawng zawng te chu na takin an hliam ang. Tin lei a hnam zawng zawng te chu amah bel turin an pungkhawm ang. Tin lei a hnam zawng zawng te chu amah bel turin an pungkhawm ang. Chu mi ni ah chuan sakawr tin mai chu ka ṭhawng ang a, a chunga chuang te chu atna in ka hrem ang, tih chu Lalpa thuchhuak a ni. Tin Juda chhungte chungah chuan ka mit ka meng ang a, mipuite sakawr te chu mitdelna in ka hrem ang. Tin, Juda hotute chuan Jerusalem luahtute chu sipai hote Lalpa an Pathian chuan ka chakna a ni an ti rilru ang. Chumi niah chuan Juda hotute chu thing zinga mei vam angin ka siam ang a, buhphal zinga mei chher angin ka siam ang. Tin, a vela mipuite chu a kang fai ang, dinglam leh vei lamah. Tin, Jerusalem chu ama hmun ngei Jerusalemah chuan a ding leh ang. Davida chhungte ropuina leh Jerusalem luahtute ropuina chu Juda khuma tih len a awm loh nan Lalpa chuan Juda puan in te chu a chhan chhuak hmasa ber bawk ang. Chumi niah chuan Lalpa chuan Jerusalem luahtute chu a hum ang a, chumi niah chuan an zinga michhia tha te pawh chu Davida ang an lo ni ang. Tin, Davida chhungte chu Pathian ang an lo ni ang a, an hmaa Lalpa vantirhkoh ang chu an lo ni ang. Tin, chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, Jerusalem beitu hnamte chu tih boralna ka zawng ang. Tin, Davida chhungte chungah leh Jerusalem luahtute chungah chuan Khawngaihna leh dilna thlarau ka lei ang a, tin, an chhuna chu min rawn en ang. Tin, mi in a fapa neih chhun a sun angin a sun ang a, mi in a fa tir chung a tuar angin an tuar ang. Chumi niah chuan Jerusalem-ah sunna nasa tak a awm ang a, Megiddo ruama Hadadrimon hmuna sunna ang mai kha. Tin, ram chuan a sun ang, chhungkua kuain a hrangin, Davida thlah chhungkua pawh a hrangin, an nupuite a hrangin, Nathana thlah chhungkua a hrangin, an nupuite a hrangin. Levia thlah chhungkua a hrangin, an nupuite a hrangin, Simeia chhungte a hrangin, an nupuite a hrangin, chhungkaw dang zawng zawng pawh chhungkaw tinreng a hrangin, an nupuite a hrang theuhin. Bung 13. Chu mi niah chuan sual leh bawlhhlawhna tlen fai nan Davida chhungte leh Jerusalem luahtute hnenah tuikhur hawnin a awm ang. Tin, chu mi niah chuan sipai hote Lalpa thuchhuak chu heti hi a ni ang, Ram ata milem hmingte chu ka ti bo vang a, hriat rengin an awm tawh lo vang. Tin, ram ata zawlneite leh thlarau bawlhhlawh chu ka chhuah bo tir ang. Tin, heti hi lo ni anga tu pawhin thu a la hril cheu chuan a nu leh a pa amah hringtute khan a hnenah, I nung lo vang, Lalpa hmingin dawt i sawi si a, an ti ang. Tin, a nu leh a pa amah hringtute khan thu a sawi laiin amah chu an chhun tlang ang. Chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, zawlneiin thu a hrilhin a inlarna hmuh apiang chu a zahpui tawh ang. Mi bum nan kawrfual hmul te an ha hek lo vang a, zawlnei ka ni lova hlothlo mi ka ni e. Ka tleirawl tir ata bawi a siam ka ni si a, a ti zawk ang. Tin, mi tuin emaw a hnenah, I ban inkar a hliam te hi enge ni? a ti ang a. Tin, anin, Heng te hi chu ka thiante ina ka hliam a nih hi, tiin a chhang ang. Aw, khandaih, ka Berampu leh ka kawppui pa chungah chuan harh rawh, tih chu sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Berampu chu vuala Beram rual an darh ang. A note chungah chuan ka kut ka lek ang. Tin, heti hi a ni ang a, ram zawng zawngah hmun hnih zel tih chhiat a ni ang a, a thi ang. Hmun thumna erawh chu hnutchhi a ni ang. Tin, hmun thumna chu meiin ka fiah ang a, tangkar tih thianghlim angin anmahni ka ti thianghlim ang a, rangkachak fiah a awm angin anmahni ka fiah ang. Ka hming an lam ang a, anmahni ka ngaithla ang. Tin, anni chu ka mite an ni, ka ti ang a, annin, Lalpa chu kan Pathian a ni, an ti ang, tih chu Lalpa thuchhuak a ni. Bung 14. Ngai teh, Lalpa ni a lo thleng dawn e, chutah chuan in ral lak te in zing ngeiah sem tar ni ang. Jerusalem do turin hnam zawng zawng ka khawm dawn si a, khawpui chu lak a ni ang a, in te pawh chu rawk a ni ang a, hmeichhia te chu nghaisak an ni ang. Khawpui zat ve chu sela hruai chhuin an awm ang a, mipui la awm chhun te chu khawpui ata tihbo an ni lovang. Chutih hunah chuan Lalpa chu a chhuak ang a, indona nia a beih thin angin chung hnam te chu a do vang. Tin, chumi nia chuan Olive tlang chhak lama Jerusalem rawn chhawngah chuan a ke a nghat ang a, tin, Olive tlang chu chhak leh thlang zawngin a laiah a phel ang a, a ruam nasa tak a awm ang. Tin, tlang tia ve chu hmar lamah a insawn ang a, a tia ve chu chhim lamah. Tin, ka tlang kar ruamah te chuan a intlan bo vang a, tlang kar ruam chuan a zel hmun a thleng dawn si a. A ni, intlan bo vang, Juda lal Uzia lal laia lirnghing intlan bo ang khan. Tin, Lalpa ka Pathian chu a lo kal ang a, a mi thianghlim zawng zawng te pawh i hnenah an lo kal ang. Tin, chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, a eng lutuk lo vang a, a thim lutuk lo vang. Mahse, chumi ni chu Lalpa chauhin a hria. Chhun ni lo, zan ni lo, tlai lam erawh chuan eng a lo awm ang. Tin, chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, Jerusalem atangin tui nung a lo chhuak ang a, a zat ve chhak lam tuipuiah, a zat ve thlang lam tuipuiah, nipuiah leh thlasikah pawh chuti chu a ni ang. Tin, lei chung zawng zawngah Lalpa chu lal ber a lo ni ang. Chumi niah chuan Lalpa chu pakhat a ni ang a, a hming pawh pakhat a ni ang a, ram zawng zawng chung Geba atangin Jerusalem chhim, Rimon thlengin Araba ang a lo ni ang. Tin, Jerusalem chu chawi sanin a awm ang a, Benjamina kawngka an tih atanga kawngka pakhatna thlengin, a kil kawngka thleng chuan, tin, Hanalel insang atanga lal ber uain sawrkhur thlengin a hmun chuan a awh ang. Tin, tah chuan mite an cheng ang a, an chhia reng reng a awm tawh lo vang. Jerusalem chu him takin a awm zawk dawn a ni. Tin, Jerusalem dotu mipui zawng zawng chunga Lalpan hripui a lentir tur chu hei hi a ni, An ke an ding reng chungin an tisa chu a ral ang a, An mit khur chhunga an mit te pawh chu a ral ang a, an ka chhunga an lei pawh a ral ang a. Tin, chumi niah chuan heti hi a lo ni ang a, Lalpa hnen ata buaina ropui tak an zingah a awm ang a, mitinin a thenawm kut a chelh ang a, a thenawm kut chungah a kut a lek bawk ang. Tin, Juda pawhin Jerusalem chu a bei ang. A vela hnamte zawng zawng sum leh pai, rangkachak te, tangkarua te, silhfen te chu tam tak mai lakkhawm a ni ang. Tin, chutiang bawkin sakawr hri te, sabengtung hri te, Sanghawng sei hri te, sabengtung te chi hri te a lo awm ang a, tin chung buka ran awm zawng zawng te vei chu hripui ang bawk kha a ni ang. Tin heti hi lo ni ang a, hnam zawng zawng Jerusalem rawn dotu hnutchhia la awm te chu kum tin bawk te kut hmang tur leh Lalber sipai ho te Lalpa chibai buk turin an chho thin ang. Tin lei chunga chhungkua zawng zawng Lalber sipai hote Lalpa chibai buk tura chho lo apiang te chungah chuan ruah a sur lovang. Tin, Aigupta ram chhungkua kal chho lova lo kal ta lo te chungah chuan a sur bik hek lovang a, bawkte kut hmang tura kal chho lo hnam te Lalpana hremna chi hripui chu a thleng ang. Hei hi Aigupta ram hremna leh bawkte kut hmang tura kal chho lo hnam te hremna chu a lo ni ang. Chumi niah chuan sakawr ṭhi-ah te pawh Lalpa tana thianghlim tih a chuang ang a, tin Lalpa ina bungbel na zawng te chu maicham hma mai hun ang hial an lo ni ang. Ni e, Jerusalem leh Juda bungbel zawng zawng te chu sipai ho te Lalpa tana thianghlim an lo ni tawh ang. Tin inthawi zawng zawng te chuan an rawn la ang a, chhum nan an hmang ang. Chumi niah chuan sipai ho te Lalpa inah chuan Kanaan mi reng reng an awm tawh lo vang.